Khua nu leng ruat lo di ti hla lo pian chua chan chu bai la ruat fe la pa chuau ole he la khua nu leng ruat lo di ti hla hi la phua thiam le zai thiam em mai mizo zai mi te zinga chuan sul hnunga ber te zinga mi la ruat fe la pa chuau phua alo ni reng maya a phena hian story ngai nom tak mai true story ni si a oma chu tun truma hian ka ron chiar dona angai nom min ti ve ngei ka beiseya khua nu leng ruat lo di ti hla hi mi milal zam lianin thiam taka aron sakha ni a nopang te le puitling te poina kan thiam la rem mai khani atop thlengin story hi lo ngai thala atopa audio clip khua nu leng ruat lo di la moi tak mai hi lo ngai thanon le ngei don nia khua nu leng ruat lo di phua tu la ruat fel pa chuau historia mingte hi minglem man ani ti milo hriat sak don ania historia a meichhia hi ka thian nu ka kom ngai em mai mison venga mi ani a kum sang ni pariat february thla dai to khan zan khat chu ka in lua hian ron lut nol maya a mel anguin a chau mel em maya aref karil ru ha lutuk aron tia ke chuanin enga tinge kan ti chuan kum sang ka zakwa sumkwa pathum vela ka ngai zong luin min ron lu khunga ron tuma ati tamaya ti hian an chanchin a soita a katlei rol chhuwa kum som pariat kani kum hian silonga kapaten minda a chuti laya ka room bula tlangwal senior lamto umve chu lunglei lam mi fapamal BE training laya ni a ni tinin kanin muin kanin beta zewa ti chuan kanin nel chhotial tiala thali vel kanin hriat nu chuan kanin ngai zong ta a kanin ngai em to a chung te hriat lem lawin nupa ang main kanom ta hiala trum khat chu Christmas lai ani bokati in kan khwa ve ya kan hoa kan kholama hian ni engemaw chen kan om nu in kan om na lama kan ho le ta chutia kan panni boka kir le tura kain nge lai chuan rinai na ron kir har ta dai maya chanchin engma min ron hrilawa ti chuan thlathum vel nuwa silong aron kir le chuan ami zia adang ta dai mai min vuana atrap rengot zel maya achana soidu box silo amang an thlak thin khop mai ti chuan tlai khat ka class bang ka ho chu lekha zanin kariak chok dona min mutsan ro o ti hi alo zia ka ngai that lo na em po nei lowin kamuta a atuk jing dar som vel ri to ang tia vaireng te atangin min ron phone ta dai mai thilom zia ka hrelo lutuk chuan achante engwange ti ka zot ta topa jen ka duat ka ti pal o Christmas chola ka hokha ka chungten nupui tur min lo biak sak feka engma ti thai ka nei lo ani chumi thla nia chuan nupui ka nei to don ka pa thu ka hnial ngam si lo min ngai dam ro o aron ti tamaya ka bing mupa ni ko hrilawin ka om ta hiala ka harle me chuan ka thianten hospital melo pan pui hi alo nia pathian zar arei lo te ka tha chho vele ngal vata damdoina po chuan omlovin kan chuak le ngal ta ani ti chuan a toy zong in soi mai la kar khat vel nuwa mizoram ka hota a thilpoi em ta chu afa tlani mi kapai man boxia lau thong tak chungin kapate engkim ka hrila kapa chu alung nilawin a thinrim em maya kapa chuan naute po hi pai karem tilo ti tlak ngal tur ati tamaya rilruna takin hunrei tak ka oma ti chuan kumsom ni chuang fe ya miron ti boile ta ani tuna hian anupui thena miron lu khunga tuma ke chuan kalamangai reng sia karil ru ha tak zetani engtin nge ni ta ang ati ta a ke chuan jen naktu ka berotlanga kan pathumin in muila ma thana po chu lova hril vela ti chuan engkim kan soi hawin kan ti don ania ti in ka hrilta a ti
ti chuan atuka chuan berotlanga chuan kanin muta a kan pathumin kan thu thapa mathana kianga chuan mathan pathian ruat in nilo kathian nu hi hosan le meiro kaushana rongbol tu inia ifate inupuite po anja katita a an lain manga iboxi reife anin vuana an trapdun bora mathana chuan aref keini pani in manga ina kan trapui reng mai hi lain min siam sakro atita a ti chuan hela hi thinlung le ti tak zetin kaphua sakta ani asatu mi hi an khua a kau phaya video engkim boy puin asatula ama life nen alo in mil chho vele zel nen mitui nen asa chuak ta a rin phak bakin aron lar chhota ani hi ole hei hi a laron pian chhuat dan chanchin chu ani a azong zong in soivek arem lo ve thaya asatu in athiam boka aphua tuin athiam boka a hla chu soitam ngai loin kan hriat vek to kha a video le a hla ngai thla endu tan description a hian a link karon da a langai thalo le angai thla to tan po angai thlak char thaya tin lo like sakula lo subscribe sakanga in lo share chu sak bok don ania le ti chuan to bera chuan he hla pian chuat chan a story min share tir tu phal taka min share tir tu ruat felapa chuaw chunga thinlung takin lom thu ka soya ani hi tuna hian ai zol lama nupui dom tak nein a khosa meka ama talent petu pathian rongbol chung zelin a fakhla po tunlai mil zelin ala sa chho zel ani ole subscribers le viewers song te in zawa in lo dam zel ula lo in enkol tra ula kan hun ton zir lo vang zo lua tir di si in samang kan lo in chen khore kum tam liam ma se ka shil don man kan nun hui tu dang ai lo va lim ten le la hun le ni se ka thin lai do lung ro kan an liam ve lo khwan leng ruat lo di eng an darang kan nin ton le tu nu lung le tur do lo re nga lim ten nang nen kan len lai khan khwan leng ruat lo turan kalorin nai lo karing phal thei lo je apoi ber mai ton lo ka re luat wanga dureng chunga samang chen chul da si se ka thil lai don lung ru kan an liam ve lo khwan leng ruat lo di eng an darang kan nin ton le tun nu lung len tur do lo
se tu na se